KIR ZAI REL LAWNG MAW ziak tu Lusei palian. Hello, oni a phone a hian file ka da lut loka. Ingtina, jiku pamo lalpa le, ingtin chiang ole ka shil nga le. Marwa ti chuan an pu ber phone chu off lau chuan ala hum rana. Room lama chuan tlan pain an meeting ti shireng ma se kong khar chu avanem hong rupa. A chung lau thu hau chuan an lau mel ron ngal chapa. Marwa ti chuan sar jiku pa motorina su casualty an pan pui mek miss marini miron call zau chia civila ati chuaka video office chu are ta thap mai chu thu meu chu ni sat en wow lai tek la thut ang mai ani ta chuanga chu ading chuak ngal zata a mela hlau thon na mang an na le thin rim na a in phum tel ngala milo she thiam te u ti pa chuan atlan chuak ngal zata aru matanga chuak ta chia chu an hnuai thok tlangwa lom te bula chuan ding zokin bike kalo manglok mai ti pa chuan dokana chabi chu la a atlan chuak zuya lom te la chuan angai na shelo hle mai helmet ala tel der si lo an pu ber chu helmet keng chung chuan a zui ve ngal zata gara sa thlen chuan lom te bike chu tluanga chuan a met nung hala atlan chhuat don lai tak chuan lom te ron lor zotin sar helmet ti pa chuan a pe ve ngal zata tuanga chuan casualty chak takin civil hospital casualty chu apan ngala anei chhun a fapa chu en tin tak lo omang mo a thinlung chu avarum na sate lul em video room thu ho chu an hoi hai kher mai marwati chuan hanmel kwalin kanpu fapa school bang kha motorina suwa rang taka akalanga ani khonga in lo she thiam sham te u nukul in sum deuh chuan ati chuaka chu pindan chunga ho po chu an thum haka banga sana in khai chu an en thap hloma an hriat thiam thu an soiliam liama an chuak ta hloma marwati chuan tluang phone ala hum rengani ti a hre chuak le chi a an pu ber pindan chu midang ho chuan an chua san zo ta hloma ani po chu chuak ve ngalin staff ho lo chi ai ve deuh tinen chuan civil hospital laman pan ve don ta an pu ber chu an ngai tuatlang ngani achan po nu telmi alawa afapa jacopa apom wangani tluanga hian jacopa hi nu hnute tuitel lawa a en kol nge ani sia malsom adon nali anun kong sial tua angai thina ani na chen po a reng ani chena ya kumli zet a nu chuan la rim tui chuan aizol aron rap vele ta a thinlung thon thu nen zol kho pui a chwa san ni amithla a cham ringa lunglen na chuan a tham era lunglen na chu thinrim na in a thlak le ngala a mangai em in a phat sanani ni mangai na shui khat an von lain ramri kham chin an pel nge ya a ruak lo chhota chung hun lai chuan a pum chunga nau te pa chu college po kalmu mal lovin abau wangwanga thinlung na takin aruma naw shin meu chuan a fa chu adam chuak talo ti zonga sia chuti lai kara athu hriat le chu kha a mangai khan fadang lo nei ti kha ni kum khat le thlanga chung lai si takin hun a manga chumi hnuwa chenai lama training turin a chung ten an tir liam ta kha ani tuna chuan thinlung thar nen malama pana mangai na awanga thinlung hliam kha in cherna na manga a zirlaya hlotlin na changin aizola company pakhata a thokta company thilpui moti ina chuaka zarkot lama tanga chan mari kong chunga atlan chho chu a thinlung nging loi thei thila muta makati kher mai amel na sata wang chuan a scooty khalaya control zo talo kindergarten zirlai no pang kong sir ice cream e lai mek chu asuta bur mai le chu mi panau pang a uniform hak in me tak a khabe khwa wang chin chhia nei kal chu ring taka au chuakin apa ati chuai ra ya a then chok choka abianga mi tu e farngal zunga ni khwa a hretame ulawani larim tui chuan chu mi panau pang mel thatak le ama ang em tu chu a thlir rei ta hritani a scooty khalai chu athunun zo talawa asuta mi ron pungkhom hal thuain a man chuan an ron an khum hal bora chu mi panau pang ke chu adik ta haulo mi puila chuan duain an chim na satama ma ani mi pui pungkhom chu nula pakhat hian aron keu pheya athil mu zet chu a in sum zo talo ranglu tuk chuan a thleng phe ngala mi panau bang chu pom hal nolin jacob mi puila man hoya damdo in lampan pui watangai a ke hi mangang tak chuan ati chuak ta
chu vele school naupang lian deuh te pawh rawn thleng halin an school a zirtir tu te pawh chu an rawn thleng ta hlawma Jacob a sutu berla chu eng ti thei zia zang ala ni lova ala ding khur zoi zoi maya a khongai thlak hle to ani zirti tu ho po chuan an school naupang van duaina tok chu an buai pui zung zunga damdo in laman pan pui don ta larim tui po chu a scooty an da rim sak vek to a naupang chuan lo na jok motora lut ve in damdo in lama pan ve ta a abana pil mai ba ka akak ve rai thau mai ani om ngai na ashelawa om lo theila ani heklau a thinlung chu kumaliam ta ale dai thung loya in ngai to har thutin a chung tile an tho na lam chu phone a bia in chanchin a shilta khopui zong motor to tin a jam na sa a damdo in thlen phe har tak zitani darkar don lai hun an mangta ti chuan damdo in an thleng ta zirti tu ho chuan Jacob pachu ka zwalti a an pom lut ngala chuti lai chuan an miss pakhat chuan Jacob papa chu a phone ta ngala an boy noi ani ber mai lalrim tui RT chung tile an na thona an pute po an lo thleng ve ta RT po ka zwalti a lut ve in aban kakrai chu an thui ve meka chumi panau pangmul chu amel le thin a mel a mo piang chuan engtine motak a om thin alung phu te chu muang ra in a hringe ngi a angil deuh dup zel mai chu ani narsen an biak mulmul lai te chuan eng shi om po hian a lang lo chumi panau pang chu a hre chiang chakin anuli apa te mol chu ani a hria du ni chumi panau pang mela chuan ama kal san tu thinlung kho khenga da tu mi pakhat a thinlung a riak ring thin thengil atum po a ngil theilo mel le ama mel a chamin a hritlata thinlung chung rila tanga angai tua pu in chumi panau panga chuan a thi sen tel hialin a hria ani a fa ve kha chu a boral to ani si suang to na chuan kiltin adap tanta aban velam an thui zo hnu chuan pon lama a chuak ta casualty ko ta chuan apa chu alo thua company lama an ho tu po alo thu ve boka an lo hne mol maya thinlung ipik tak le in thiam lo taka thut lai chuan thil maka mule ta a fa pai na ngei tluanga o tluanga ngei chu kamis tum in me tak ha in man mo takin aron tlan chauta amel in chuan khwa po amuwak lo hial ni in a hriata RT la chu karin man ang mai hiana oma amur hian amur chuai thei hiala tham nok noka chumbor bor awacha kher em damdo in ko taron thlen chuan GT tu ho chuan lo be zeuin casualty a chuan atlan lut tangala chung thil chu RT chuan makawati te lul em amu mang ni mai hian a hre hial chu ani tluanga MCS walngat po chu afapa casualty khumalo munga ta mu chuan a thinlunga ke somta thinlung na hian a hrilfia zolawa afapa mutna lam chu apana a khur dewero a in thunun shama heti lai hian Jacob chu na chhona in an lo Jackson to a abiang mi tui luang ngai chu an mi swan duwa takin alo ruk sak meka chuta Jacob chuan apa chu amuta apa trapo thwa chuan ati chuaka abana lo phar zuya tuanga chuan pachan har awati te lul em afapa nu mai na dong lo vandoi em mai chu trapui hial adua afapa chu an kwa thwaka a in sum shamani a thohoka aril ru chu ti pau khawluin Jacob analo tiro mi pa ini kha o Jacob a inia idam lewat mayang lungcheo ti hria takhian ati chuaka mi panau pangchuan apang channa a hmangai tu apa a hmuwa a in sum zautalo a tra boma keta ri tak in sum to ani si dem theile dem chi ani lo a tor hi ana e masin apa pa kadam liang tiro trap zoi chung chuan ati a chumi te pa fa chu an trap chuak ta tluanga zong ri chuak lovin a thinlung chunga tapani midang lo om ve po chuan an en thap maya za thei ani lawa zakthiang an ni talo an bulading ve reng mis marini po atlan chuak ta daya aromul na chuakin a hmae hupa an sar chuana awakwa ngota sar valut maite ka khongai lutuk ka om thei tongang lo nutal nei se zia tur ati chuaka an hnung lo thu RT beng ver zong tak anita ano pang sut tak mis te chu an ena in sum zo ta big lavin zona a zota inge zia khano pang sut pal khan kha kanau pang sut pal khan nu anei lawamo ring tak chuan ati chuak ve ta abula om ve te po chuan an lo in ta thapa mi siri chu ron hoin RT chu an mila heti hian a changta
o Jacob pakhan nu anei lawa a sente ta tangin apa in bong hute in a en kul seliana anu chanchin kan zo poin a soi ngai lo chuan tuna heta om hi apa tan ana tur zia ishi thiamem keni po min dem nge yang school bana piang in tuition kan pe a tlaya apa in ron lam thin ice cream lei loka avan pui tak lo le sak zo kila o ati chuak ta afanu in no panga sut palawa an bula om ve reng pulian hu na chumidang share lo hian ang hing to ta a thinlunga cham reng thum no soi chwa chi ani talo lerim tui chuan sha thiam har awati te lul em tuanga kha tuanga mirin omlo lu tu khan ama phatsanin misang laka fa lo nei ani lom ni tinge chu nu puya anei mai lo ingtiang takanun ronge alo ni le awahan lip chia tak em atot up mai le ria chian lo na hian thinlung mit ati dela maina awanga hruai swal ani ngat phi chuan thin hi anangot ngot zel mai ani tuanga chu in sum thwain afa nei chun chu an mela Jacob I thale don alom Elohim chuan atidam nge yang che lung chetak in sum si chuan ati chuaka an bula lo om ve nurse duty a hnuk nau deuh po chuan an khongai hle mai tuanga dara chuan tu emo hian aron khoya an in her chu doctor mel fel fai takhi alo ding rana nula ni nge a tuanga chu han mel ralin kapu ifapa hi kanzai ngal angai don ania aru hi adik tlat lo arang lamin tipa chuan Jacob chu amel zui ngal zata chu doctor chuan a hnar chuan boruak chu a hip dat data ani nge mai churim chu a hreto ngat mai le a hmaluka mai tuam chunga ama chan turim kha ani tlatani a hnara boruak han hible shok chuan tluanga chu an mil tawang wanga mi zong in nilo tima se ani chuan he pange hian anuna chan him ti a thinlungin a hretlat nar so po chuan chutia doctor man puin mi panau pangpa amel wang chu an hre thiam lo kher mai tluanga chuan ole keni lam chu kanin pe doctor adam liang tiro ka fapa hi ake in akal le thiang tiro khongai ngin o chuan ati chuaka doctor man pui po in thing har thuain kan thei top kan chuang ati chuak sapa angai tuana akom tran ti a hriat mai renga a hmui chu a pet fan mai le doctor man pui hi karnikal ta duty ho zanrei lama kong lun lo laya suama toka chuti lai tak chuan bai khian mai tuam pakhat lo tlanin aron chan ta hlawani chuti ni lo se athiang hlimna po ti chia sak ani nge yang ama chan tu la amel po a muchiang ta hau lo kha ani chu thil chu a thinlunga a cham tlata ama chan tu kha lom thu tak nial po a shil man lawa motor dang ron tlanen a mulo chungin alo bo mana arim chi akha a hnara cham chhun chu ani ta si relo deuh nu chuan operation theater an pan chhota tluanga thopui te po pon lama an lo om ve thap to a anin zui chhota thama nurse la chuan thisen pek angai mai thei lawin ring ula an tile ngala mang anna aba thwa ni te lul em tluanga thopui te chu an chengal sanga an thopui dang te po an ron thlen bel zela Jacob a zirtu tu te ho po an ron thleng kim ve ta namdo in tuala chuan an ve suawa thisen pek in huam tak po an om tanwala operation theater an norlu tur chu Jacob a mitui ala far kianga apa chu melin apa engtinge minti dona apa local veru apa ati chuak ta tuanga tan chuan in suma wa har te lul em marwati chuan tuanga dara aron wan ngala inti pachang takin tuanga chuan Jacob Elohim hnena kan tung tai thin kha ishiatiro Jacob a abu ngata lausu a umpuyang che ike kha tidam don alom mang anni chuan ching wangila kan thinlung Jacob chuan aron soi zom veta kan thinlungin Elohim awila ani ama nge chuan kan har sana chumin pui thin ani anti chuak ta an pia dewa loading vering arti chuan chu thu chu alo hre to thin a thinlung chu chem hriam taka viang mai chuan ana a mangaina awanga a thinlung hliam to chu a daita emo ati thin na a alo la dai hau lo aron pil thara alung phu phudwal chuan aron nata mengring chung chuan khwa mutalo kumtam liam ta nun hluya chuan a thlok kir le ta venga operation theater kota anom khom ta thap maya mi zong zong chuan tluanga chu an khongai theu ni hian alang tluanga chuan afa pana tor tir tu lam chu hoin aron pen ta
a thinlung thinrim na room ri chu beng cheng tham anita pulian nu na po a fanu bula chuan alo ding wata a fanu tho puite po an om ve far boka tluang chu ron pen hnai zelin RT dara chuan an vuana soinok nok pa chuan larim tui mangai te ti na chau hi emni ithiama mo min chang ro mangai te ti na chau hi emni ithiam thinrim in sum tak chuan ati chuaka a o chu a fia kher mai tluang hian tuma aza zau to lawani RT po chuan chu tongkam chu mak ati hle mai thinrim na in up chu aron chuak ve ta tluanga lepchia pa ka tumrenga thil thleng ani lawa ka tilui heklo khonge ifapanu so om khur lak lak chuan ati a thinlung thin urna a soi chuak thei hau lo mangai na in azom to thinlung chu aron che a soi chua sen lo zona umta tluanga chuan a umbe reng hi ti chawin a changa RT chu a hoi kwal ngal na a mi panau pangnu tur omang chu a hmu mai lo a hoi buai hle mai a thinlung lua thin tu kumrei tak a hmu to lovin aron khoi chuan engemaw tak hian a oma mai thin tu a thinlung chu adem hialani muang changin tluanga po chuan a kut chu ala thla a chuta pulian hnu na chu ron in rol watin ka fanu in ifapa su hi poi ka ti hle a ngaidam kandil mol mole a engkol na sen so zong zong chu kan tum vekang khonga in min ngaidam sha mangche chapau o tak chuan aron ti chuaka tluang chuan thinlung na in tortir hi poisa le zo chi ani em pulian hnun engthil ma in ti angai lo kan pa fa hian kanin enkol the melnon le in lo hlau thong su ati vele ngata pulian hnun a po a thohok mai hepa hian thumu hnu soi chwa du ngat se amwal pho ngei don si mi ti po chuan in hrisa an lo ni nge hi ti an hre thiam ta zo tu ni chu an hre theu hloma a chan na ero an hre chak le thung si marwati le mis marini po chuan tluang bul chuan ron thling ve ngal zata ani po a in sum thuaya a thinlung nan na chu angoi puita chuti lai tak chuan police pangala an ron thling ve ngal zata anan hoi kwala tluang bula chuan ron kal hnain thilom zia an ron zota tunge mulo hril man o tluanga chuan thohokin case file lo ka du zo ke khonga in min hre thiam te u ati chuak ta shama police ho po chu an hoi hai ve hle mai police arsi pakhat bel chuan an mil non wang wanga engemaw pal a awm chuan hrilwat tura chain anauti nen chuan an liam ve le ta jekopa an zai chung zong chuan tluanga chu a thu thei hau lova a ve kwal seka an pa fa an hun lo man to te ami thla a chama jinglama a fa pazona apa ka thian ti chu an nu ten an hruaya nu ka du ve e ani hi anu ani si lova nu ka du ve e ati te a hre chuak wai waia a thinlung zong zong chuan a tong trai tangat ngata a fapa anei dan le hre taka khatia maltlat nun man angai kha pathian ma a in thiam theilawa ngaidam hi adil mol mol thin ma se tuipui sen chunga thu nei tu elohim chuan akal san ngai lawa a thatna turin rem thajok arwa sak thin ti a hre si a jekopa chunga thil thing hi anpa fa chunga zirtur emo a aringa ma se torna ruama lai nga thi chuan thinlung room ri aring ber thung si RT po an pia loka chuan thinlung komin a thu ve ringa ano pangsu chu poi ati ina in thiam lo hle a tin tluanga fapa ber kher asu chu poi ati nge mai khan panau pangmul kha mi thla chama muli a chak hle ma se amai ro chu in thiam lo na thinlung ero in a wai fal hle thungani ngai tuana koma a thudring lai chuan nu lanau pang ve tak hi no pang kum thum vel bor pom chung hian a ron tholop lop chu a hmu a tuanga chu a pan chata an thu soi chu a hre phak chia lo na a kha anau pang sut nu nge ani kha a ring dewani chu mai elani lo a ron pom mi panau pang tho chuan tuanga chu a ban ngal chata thingna le huan na thinlung chuan a khat tamip mep mai ma si khano pang khan nu anei lo an ti box si angai na wa shelo em a che pakai tanga thu zo chian chu thil ti mi ani me usi lo RT omdan chu apa chuan alo mureng na a engma a soi zui bik lo darkar aliam ta jiku popo zaizo anita marwati ten kabin lo befelin kabin lama anin da lutta jiku pate zirti tu te po chuan an liam sana marwati nu marwati le nulano pang tak pakhat chuan tluanga chuan bil deuh chot ni hian alanga RT po apaning company a thopuiti nen chuan tin ZAI an REL veta
RT zong thinlung bit lo zet chuan in lama panta chan na sia lo zo na chuan alu chila athole hak thin a hliam tor ve po chu a hri chang to lo hial ani ina thlen po chuan a room lam pan zuin a in khung ngal mak maya anu le pa chuan engma an soi pui lo thung an fanu ril ru tur chu an don thiam pha ani ma na jeko papo aron hara a ke chu a che thei bik lawa amang an mel hle mai apa le ani mingi te chu a mu ngala anaw ruat sa a le ruat sa po a mutel ngala chu mi panau pang chu alung oi mel lo hle mai ma se phun noi lo chuan amu hil zui ve le ta a mangai na mi ta tang lo thlir tu apa tan chuan an hle nge yang le tuanga po ril ru hana chhum puin anoi ve mep tho a fa pa chu a mei che mangai tun thlenga a thinlunga thi pe lo mi sang ni hau lo chuan asu ani si a ninga lai aliam ta pathian ni ani a zantam mutmu to thelo RT in sum thelo chuan tluanga chena hmun apan don ta afapa asut sakawanga ngaidam dil turle nautenu she chuak nge tur chuan a chuak ta tluanga ti pa fa chena hi jeko pate school la GT tu te ne na tangin anei theita a chu hmun lam chu apan ta ani tluanga ti po dam do ina tang chuan an chuak to a an chua hun la ni chialo ma se jeko pa hian ho achak em to a damdo in lam thu nei tu te hna an dila an chuak ta kha ani RT chu company an tho puinu zami chuan motorin a hruaya ani hian a tul huna alam le don ani mi asut palawangin scooty a khal thei ri lawa a thianu zami hi alo pui ve nual to nen anin nel hle ani chu veng an lu che chu RT thinlung chu a nging to ta tluang hian a chen na ala son ho lo hunin aliam pui to nun hlui a thinlunga a chama hariat kol ni hla di hlui ti chu arilu in a satamal mal maile phone an shilang chuan tluanga chena chol sam takin a muta RT po a tho asave pap the hialani asave pap the hialani zami chuan atlan san le taria tluangan tunma alwa thin an pani atana mangai na in ni thin chu apanta ama angkhani to lovin an lo satha hle to a apen mon paule a thin phu arang ni mai chuan a sia doorbell me don ti chuan chung lama tanga ron tham na chu na tak anita khur der chuan a hmita kongkhar chu aronin honga damdo ina a hmu to hnu nge chu aron ding ta hun chan ve chung chu anin melwang wanga pui chuan RT chuan jeko paron to tura ron kal kani a anu shon ini nge yang mo okisang de hlek chuan ati a lo lu dro atita pui chu alangoi wanga RT chu amel tangot ngota ala chang lo RT chuan a mai ring chuan jeko panu shon chu ini em atile shama pui chuan lo thuro ni ilaka ti khop mai an pa fa in an leng chuak lokani ati chuak shama ingtu kumange inin neya MCS yal alo ni ta in hlim mel hle mai an lo ho harangem RT chuan atile shama pui chuan choli tla hi chuan mun pakhat lo thin an neya thimma dewin an ron ho thin pa ngai tak chuan atita RT chuan ingtin nge an kau che MCS nu puini chu anwam me mo ma se pathloi han thlan kher chu atile shama chu thu je zong pui chuan apai dai theitalo RT mel chuan thute jeko pamhing omzia hi isia em ka soive hun o idule ding jokla tuanga hi ka pasalani lo kanun na min chan saktu ani asin son kapaya kanule pa in min not chuaka nun hian omzia anei lo inti hlum katuma ani hian miron chanman lo asin ka fa paina chu isedu em inautlan kima ani asin RT aming ko ka athuta nok mai chuan e tluanga hi ka du lutuk ma se fanu enina sin min enni I fapange po apian tirata akuta lanin ila suzui du atiro I bum na sama ma lo mo bum tu je ko pa ani tak so RT maktilu tuk chu tong chwa tuma ma se pui chuan akutin ala khap tlata I fa kha apian tirin athimi alo I pa son tluanga hi apia sin thudik tok lo lengin isimai mai ani kha naute pi le ke hian I fa pa hi ka choi lian sin zantam tak mudmu to alawin je ko pahi apa ina oi china mitui tlachungin MCS ai exama afapa oi pa zantam ale khachiar na chumal som tu in malla somta ama chuan private middle school a thok be china sin maniri la rangi po she leilo thil hi alandan mu thian I thirani I du chuan I ho thei toi o taptuak chuan ati chuak ta
ani mo ani ngat mai Jacob a hmu khan a thinlung a che tlat ani lerim tui thinlung chu hmu theina lang ta hringuna hian hringmi te hian kan duh thlan ngein ti sual chang kan neya mitam tak tan tlang chiatna ani a mifingta ni ro inzirna ani thung chuanga tan po Jacob a chu inzirna ani thung ani lerim tui ongaina hrelau chu a thu khur ngat ngata atlan chuak ta a thianu zami a phone ngala a thil ti tumpo ti talo chuan in lama pan ta ngala anu le pa chuan zo na chan sen lo an chana ngai nge yang pulian hu na te in chung boruak chu arin hriat thei mai ani zanri an ki laia puin thilom zia a soi me chuan chuanga chu a kham tanal mai le a thinlung chu a thunun zo lo hiala a fa pali anaw ruwa sa te chu tho sanin a ruma panta kha chen a upto mai na chu aronin thum ron le ta larim puya mule na po arei to a in sum sham chin a phone number man atanga ani to chu a en wanga message a thon ta larim tui po aruma chuan trap chungin a luta khuma a bok thlopa pulian hu na meu po in phatna tur reng a hretalo rei tak nuwa chuan a phone chu aron phu dar dara ala en lok lo a phone an en chia chu a message don chu makati a chatuana lom vong na thamani engkim huama a thlan thin chu engkim huamin a thlang non le ang message thon tu number chau lang chu lang thalak chu aina amit tui chu dan rual ani lo chuanga nge chu ani message chu KIR ZAI REL LAWNG MAW ti ani a fa pali a thinlung thunun tu lam mapana kha chen mangai na dong lo le nu nei lo mi panau pang chuan nu anei ve to nge angle remruat na tel lawa mangai na hian tra na le lungai na a thlena alam hoya mangai na par phung choi dil tu tong trai na chu remruat tu chaka chuan a hoisan ngai lo thung